Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, Zainah hun tha leh hun lawmawm min siam sak a, hei keini pawh rawngbawlna nei turin kan inbuatsaih a, a vawr tawp chu kan thleng chhoh ta reng mai a. Mihringte ruahman dan chuan a tukah phei chuan Lalpa nangmah tam thiang ber nangmah an tluk luh a, nangmah pawlna hun tha neih te ka lo tum mek a ni. Chungah te pawh chuan Lalpa i malsawmna ka rawn dil a, kalkawng tha te min pel a, ni eng tha te min pel a, Ruah sur lo karah, khaw that karah Lalpa kan vah chhuah ngei theihna turin nang a bul leh a tawp engkim chunga thuneitu chuan boruak lo control leh ang che. Zain kan inkhawm hi Lalpa i ropui nan chauh min hmang sak la, keia tan hlawkna lo inkhawm zawng zawng tan, YouTube lo thlirtu zawng zawng te tan tisa leh thlarau hlawkpuina kan neih theihna tura mal min rawn sawm sak turin kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Thufingte bungli chang 22na kan chhiar ange. Thufingte bungli chang 22na Pathian thutianghlim i lo chhiar ila a remchan lai kan tawp dawn nia. A hmutute tan nunna a ni a, an tisa zawng zawng tan hriselna a ni si a. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh. Pathian chu kan tih rik tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan a hmu a hmutute tan nunna a ni a, an tisa zawng zawng tan hriselna a ni si a, a hmutute tan nunna hriselna. Thupuiah chuan a hmutute tan nunna tih kha kan hmang dawn a ni. Zainah hian ka rilru lo lang lian pakhat a awm a, hei kan uatah khian David-a kan tia, a pum hi an siak zing em em mai a, a reh thei miah lo mai a, hei lawngtlai nu ka ti mai a, haw em lawng chu, ani hianin khawih thlak hle mai tawh a ti thin a, min chu nia khawih thlak hle mai ka ti a. Tawngtai pui hi an ngai in ka hria a, an nu bulah pawh ka ti a, Pathian thu hrilh mawlh mawlh rawh te kan ti leh ngawt thin a. Zainah hian Lal Isua bu chiangtute tan chuan natna phenah pawh nunna awm a ni, damna awm a ni. Chu damna hmu tur chuan kan thawh a ngai a, kan bei a ngai a, keimahni kan inpek a ngai thin. An tisa zawng zawng tan hriselna a ni si a, Pathian rin hi a va tha em hriselna a ni. Hei tam tak chu damlawmpuitute damlote eng nge in natna, eng nge i lo awm chhan tih te ka zawt thin a, ka zawt mai mai ngai lo a ni. An natna hriat ka duh a ni. An natna hriata tawngtai pui ka duh thin a, tam tak chu an zep thin a ni. Hei a pawi em em mai a, zep tur awm lo thu dik chu a lang chhuak leh mai thin a. A then chu zu vang te an lo lut a, a a pum a tha lo lawm le an ti. Uat an lo fang a, an natna kan hre leh thin tho si a. Zai kan natna te zep lo ila, Pathian mah ka lo kunpui theihna tur chauhin lo inphawrh thin rawh u. Intisa hian damna a chan ngei ka beisei a ni. Mi pakhat chuan min lo phone a, ka inthlahrung khawp mai a. Stroke avangin ka bek ding lam hi ka tau a ti. Ka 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 pangkhing leh lam hi a che thei lo bawk a, ka tawng fiah lo bawk a ti. Min lo phone pawh khan a tawng fiah lo a ni. Frederick-a kemah pawh ka lut a engmah ka ang si lo a. Tisa damna chauh i beisei aniang chu ka rilru ka rilruin ka ti ka sawi chhuak lem lo va. I tawngtai puina ka mamawh a ti ni. E, Zainah kan tawngtai dawn nia ka ti a. Zaina'n Lal Isua kan ring a, keimah te kan inkhawm a, kan tisa damna ngawt kan beiseiin kan duang a Pathian che tir kan tum a Pathian hi a che ngai lo. Bel vatu chuan a duh chuan a va sawi a, a duh chuan a va mar thin. Pathian vuak mar thei tura kan awm hi a pawimawhin ka hria. Hei a then chu Zaipawl member te kan ni. Zaipawl member kan nih avanga ta lungawi tur pawh kan ni chuang lo. Rawngbawltu kan nih va lungawi tur pawh kan ni chuang lo. Ka nihna hian vanram min thlen dawn lo a, ka nihna pela Pathian ka fakna leh ka thinlung ka hnaihna zawk hian Pathian hmel chu min hmuh tir a, chu chu kan taksa tan, kan ruh tan damna a ni thin. Mihring an damna hi kan duh em em mai a, malsawmtu kan duh a, malsawmtu ta nun van hi kan thiam lo thin. Tirhkoh pawh chuan hausa awm dan ka thiam a, rethi awm dan ka thiam ta, min ti chak tu chuan engkim ka ti thei a ni a ti. Chu chu a pawimawh in ka hria a, hei ventlai chu ka pi pawh hi a dam deuhin ka hria a. Zainah hian damlo te tanah te tawngtaina kan nei leh dawn a ni. Khang kan tawngtai lai khan inna lai te awm a nih chuan in lo dawm dawn nia. Zainan a pawimawh em em chu a dil sak leh a diltu inkar a pawimawh em em a. Kei hian thinlung tak lua a amawi tan chu a tawngtai ni ila in dam dawn lo. Tin, Pathian thu an dam lo, a thu ah chuan dam lo, a thu chu min an rin chu an dampui thin. Zengkhum chu kan zawn kha kan hria em? Zeng khan Isua hnenah kal ngeihna a hre tawh lo. Mahse a zawntute thinlung a hmuh khan zeng chuan damna a chang tlat mai. Hallelujah! Chuan chu i dam lo awmpui khan kal ngeihna a hriat loh pawn nangmah tal awmpui chu i pawimawh hle a ni. Zainain kan pawimawhna kan hriat hi a va ngai tehlul em? Hei kan thiannu pakhat pawh chaw ei a, chaw kha ei lo a lo chhuk nghak lo kha tia, min hlau deuh hei lo tlan thla hnung berah a thu a inthlahrung khawp mai inthlahrung reng reng suh se. Umm Zaina pawimawh em em chu Lal Isua kan beisei hi a lo kal dawn a lo kal dawn ka tia Lal Isua a lo kal mai lo vang. Khawvel an chanchin tha la hrilh miah lohna ram te pawh i awm a ni. Mahse hrilh kim a ni tlep tawh. Amah chu Lal Isua tawh tawh a ti lo mahse engtia ka nunna a tawp dawn tih kan hre lo a, i thih hun hun kha i tan khawvel i chhuahsan hun, Pathian nena i inlam let hun chu a tawp a ni. Ka u chu 20 leh 20 leh 26 khan Ngaw 25 khan min boral san a, chuta bula ka sawi chu ni, a thih hmai ni, a bulah hei ka sawi ni, ka u Pathian hi kei hian ring em em mah ila i rin ve si loh chuan engmah a sawt dawn lo. Ka phone a World Cup kan en a, World Cup ah khan ti deuh lawm leh ti World Cup avanga zu in chuan en lo mai rawh. Mahse zu chu in a in ta a tawpah chuan lunglei an lo pan chhoh pui a, lunglei an lo thlen hmain khumi hau ruang bul chau chi lui kan tih ah khuan a luak a bucket pahnih vel hi thian a luak a, khawvel min chhuahsan a ni. Ka u kha ka hmangaih. Mahse ka duh Isua kha a duh lo vain a duh ber a kalpui niin ka hria a, a thih hnu piah chu Pathian thu thu a ni, a tan chuan ka dilsak. Chuan mi pakhatin vei khat chu min lo phone leh an chhungte kha an thi a, a thlarau tan min tawngtai sak lo a ti. A thlarau tan tawngtai mai la engmah awmzia awm tawh lo. Kan dam laiin kan kawng chu kan thlang fel tur a ni tiin ka chhang a ni. Chuvan unau duh tak zainain i kawng chu thlang fel rawh. I fanu khan eng kawng nge zawh a, a hriat loh chuan zilh la hriat tir rawh. Zeinain kan harh chhuah a ngai tak zetin ka hria. Muthlu tawh te har hun tawh tak zeta muang kan ngai lalpai a muang lova. I taksa tan hrisel nan theih nan Pathian thu chu nunpui rawh. Tum khat chu beidawng em emin ka Pathian hi chet tir ka tum lutuk a ni. Thlasik lai kha nia. Lalpa i awm a nih tak zet chuan min ti lum rawh ka ti a. Kawr lum te kan ha duh lo vel a maw. Ka kawr kha kan hlip vel nih chu. Pathian kha ka duh dan khan chet tir ka tum a. Minute 15 niang chu ka khur deuh hlak hlak mai a. Pathian kha chet kha ka ring ta fo a ni, an la ha duh miah lo a. Mahse Pathian kha ka duh dan chet tir ka va a che lo chiang a tawp in ka khua te a sik ta nghe nghe maw. Tuilum in kha ka lam ta chung mai ni chu. In hre em? Pathian hi in duh dan hian chet tir tum suh la, Pathian chu che lo thei lovin siam zawk rawh. Pathian hi maw a chhia loh ang mai hian kan ngai a, kan duh tih tir kan tum a, kan duh loh chu tih tir loh kan tum a, chu chuan min ti na thin. Chuvang chuan Pathian zawk hi Pathian pawl theih zawkin hei mihring chu ka ti thiat tumah mi fel famkim kan awm lo. Thufingte bunga Bungngahna chuan te uirena lakah fimkhur tur a ti. Ka ka fapa, ka fapa, ka finna ngaithla la, ka hriatthiamna i beng dawh rawh, a ti. Ka ngaihtuah thin a, Josefa i ropui ka ti. Faraoa nupui kha chu nula, lalnu hmel tha tak a ni ang, a kik viau vang. Tunlai tawngkam takin. A bon viau ang. A mam nalh thek thek viau ang. Hei kan nurse chuan lo inkhawm te pawhin an nalh a nalh daih ang lalnu nih kha chiang. Pharaoh nupui chuan Josefa chu mutpuiah a sawm a ni. Pharaoh chhana Josefa chhana ropui ka ti. Mihring mit mihring min hmu lo mahse Lalpa mit hmuh thil sual at thlak tak ka ti nuam ni. Tah chuan Pharaoh Pharaoh nupui chuan Josefa chu a pawt a, a thawmhnaw nen a tlan chhuak tawp mai a, a tawpah Pharaoh nupui chuan dawtin a la hek zui ni chu. Fa chuan Josefa chu zelah a tang a, mahse thudik chu ding chang ta. Thudik avang hian kan ding chang. Vawiinah ka thiannu Betsy Lalrinsang nen kan in phone a, thiannu enge in chanchin in boruak ka ti a, hei court ah kan kal an kal mek a, a la fel lo a ni ka a ti a. Ani chuan thiannu lungngai reng reng suh i chanchin ka lo hria Lalpan hna thawk ang kan ti a, ve ngawt mai na ni e Lalpan hna thawk ang a ti a ni. Zainah hian ka rilru a lo lian em em chu. Lal Isua Krista kan fak avang tunge min hek a? Kan inkhawm avang te tunge chil min chhak a? Kan la insawm hram hram chu ni hi tur. Vai ramah chuan khu Assam sorkar chuan Kristian inlet leh tawngtai dam theihna te heng tiang keng zawng zawng hi chu dan kalh man theih tiin house in an pass hman hmiah mai a ni. Chu chuan kan thiannu Betsy Rinsangi te chu zawng an zuk bawl a, Betsy zaina atang khan dam te khan awm a, chuan naupang te pawn dam chuan tui leh tel an lo ke khang te kha ah a pasal Uma Hriata chuan an tawngtai a, khami intir in a damdawi ah khami camp na lo kal thei lo te pawh khan an lo dampui chu chu hun Hindu kulmuk pui te khan kan fanu kan fanu kan fapa te engtin nge in tih in lo dawi em ni tih hial khawpin Kristian ah in in leh tir tih zawng khan an puh letling ta der mai nih chu. Mahse ka ringlo chuan e kan thiannu te Krista vanga an tang anih chuan a ropui viau a, an tang nu nih pawn a ropui ang an tang an lo tang palh hlauh in pawn Lalpa ropui ber rawh se tih ka tawngtai na a ni. Tang se tih ka duh miah lo. Zainen lai lo inkhawm ten enge kan tih ve tur le? Helaiah minute rei lo te thut tur pawn kan mawng hi a rit em em ringawt mai a. A kal thei lo chuan zantin ni sawmkhawm hi kan ngai mai a, haw u tia tho sual tur hi kan nia. Kal theih hlut zia te han ngaihtuah teh u. Lalpa vanga maw ka thi dawn ni chuan kei chu ka thi mai ang. Lalpa e dawngte i inkhawm veih chuan maw an kap hlum nghal dawn che pawh min ti se, Lalpa hming ka inkhawm maw min kap mai rawh se. Isua van enge ka ngam ka ngam loh bik ang, ka tan nunna min pe a, vanram chang zo tawh lo, hremna bak mai kha nunna min pe tu tanin ka nunna hi chhe te pawn ka ui lo a ni tih chu. Zan inah hian helai lo kal khawm te hian chutiang ang nun chu i nei ngam tiang u. Hmani khan mi pakhat nu pakhat lo inkhawm a ni. Amah chu Catholic kohhran a ni. A lo inkhawm a tian a ti, Dungte i hmel ka hmuh hian Ka piang thar a maw ka ti, ka lo piang thar lo reng reng tunah chuan Isua ka hmu ve ta tap zawih zawih na inhlan nih chu. Zan inah hian maw min dotu an tam pawh leh Pathian chu a hnathawh a lang thin. Zainah hian min beitu an tam pawh natna pawh lo thleng mahse Isua a kal a ni. Chu chu kan hriat a ngai. Bartimai Midel fapa chuan Isu Davida fapa min khawngaih rawh a ti. A taksa tan damna min ti dam rawh a ti lo, min khawngaih rawh a ti. Min ti dam rawh, khua ka hmu thei lo, Isu a ti miah lo. Isu Davida fapa mi khawngaih rawh tiin a au a. Ngawi tur ni pawn a au a, a tawpah Isuan a ko ta, enge i chungah ti lei duh? Robani hmuh theih ka duh ti. Lalpan a khawih. Vui khat a hmu fiah lo tru. Thing kal zut zut angin mihring ka hmu ti. An khawih leh chu tih dam a ni ta. Lalpa khawih nun e chan hi kan va ngai em ka ti. Kem kan nei thin. Mahse maw he kan kem tian kan nunah chi tak hi a tu a to lo a to lo em ni aw ka ti thin. Kum tin mai kohhran ten tlawmngai camp an nei a, salvation camping te kan buatsaih a. Ni 24 zan ka do zo lo hi kan tam thin khawp mai. A lo piang kan lawm, kan te zu nen te drugs nen te nula tlangvalna kawngah te an lawm a. Kei ka van nei khawp mai. Pathian zarah an la thianghlim ve a, thianghlim takin. Lalpa rawngbâwl tura ka inpe chuan ka taksa na mahse chhungrilah damna Lalpan min pe ni chu mawle. He tawih thei hian tawih theih lohna a la sin dawn a ni tih ka chiang a. He thi te hi a thi tawh ngai dawn lo a ni tih ka chiang a. Khawpui mawi hi ka thlir thin. He lei ka thlir chuan lawmna tur a awm lo a, lawmna lawm lohna tur hlir a awm a. Hei kan zingah RF-i mahnia damloin a lo lut a tawng hlei thei lovin mahse zainah chuan hei kan nurse duty theiin leh night thei te an lo awm ve ta ka lawm tak zet a ni. Hei Lalmami kan nurse min tawiawm bawk a. Zainah hian kan dam chhan Kan nun chhan zan in theuh theuh engte hun kan man tih te inngaihtuah ila uatah kan awm a, phone kan khawih a, dawr a kal tur chuan kan thei a, meizial zu kan phal lo a, an la zu ru tho a, inkhawm kan phal a, an peih bawk si lo, inkhawm te phal lo ila an chak zawk ang a ti ka ti thin a chang chuan. Covid lai te pawh khan maw in ngaihtuah ve ngai em? Gas an la dawn a, gas bur khan social distancing khan zawm a, a mihring chuan kuhva leh sah dai nei ṭheh leh an ti a. A buai thlak ka ti. Inkhawm loh tur hian support em em, inkhawm ngai miah lo khan inkhawm loh an tia chiti khati dei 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 kawme ba le e an ti a. Inkhawm kan phal a, a ngai te bak kan kal leh chuang lo reng reng. Kan hlauh lai chuan Pathian che turin kan duh a, kan mang an chuan kan ko leh peih lo. Aw he thinlung chapo tak hi va buaithlak em ka ru. Inngaihtuah harh ti ang u. Ropui ka ti em em pakhat chu Covid len lai khan Christian Hospital Serkawn a thawktu te kei ngei pawh Covid ka kai a. Mahse tumah Covid avanga mual liam kan awm lo a ni. Kan hospital vawi khat mah khar ngaiin a awm lo. Hospital dang chu an khar deuh nualin ka hria. Covid a len tan hian kan doctor, kan director hi a lo kal a, Dawngte min ti a, awi a ka ti a. I pawimawh ni aw min ti ringawt mai ni. Enge ka pawimawh na ka ti a. Pathian hnenah tawngtaia dil tun theih tawp chhuah turin i pawimawh min ti. Kan hospital tan ka tawngtai nasa, hospital khar ngai lo tuin damlo la mamawh tu ten an pan theih nan tiin kan tawngtai a, ka dil a. A chang chuan keimah chauh ten ka inkhawm a, inkhawm pui tur ka nih loh pawn ka zam lo. Maicham chu a mit tur a ni lo tih ka thuah ka rilru a awm tawp mai ni. Ta chuan tum khat chu inkhawm loh mai kha ka tum a, chumi ah chuan ka thinlungah pasal tha te hnung tawlhin an kal ngai lo tih Lalpan min pe. Chuvang chuan zan inah hian phur takin inziah thu ka sawi thei a ni. A hmutute tan nunna a ni a, an tisa zawng zawng tan hriselna a ni a. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh a ti ang chu. Hrisel i duh chuan Pathian thu angin awm mai rawh. I natna zawng zawng a lo dam thein turin kei a bul leh a tawp titu, nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng tu titu leh tih borala ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna a lo ni a ti. A lei natna chu A ka ngai lova a thar zel thin tuk tin i rinawmna a ropui e, Lalpa chu ka chankual ni ka nunna in a ti a, a ti. Chuvang chuan Jeremia ṭah hlah khan kan hmu a ni. Chuvang chuan Zainah hian Lailunkhawm zawng zawng te, vawiin thleng a i boral loh chhan te, i nun chhan te hreng chungin Lal Isua ke bulah lo kun la, Anin i phurit zawng zawng chu a chhawk zangkhai ang che. Haw u, hlim takin Lalpa fakin i chawimawi zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar kan tih rik tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai lawk ang. Lalpa zainah hian damlo te tana tei kan lo tawngtai leh dawn a nia. Zainen Ivki palo thil a damlo zawng zawng te, an natna zawng zawng chu Lalpa Zainah hian Isua Krista thil tih theih hmangin an chungah damna lo thleng rawh se. Thlarau Thianghlimin Lalpa awmpui la, tih harh ngai, khawrh haih, khawrh, khawih harh ngai, Siam thar ngai, din thar ngai te min din thar ang che. Kan nurse leh kan doctor te chungah i ram lo thleng rawh se. Hospital Lalpa ropui ber ang che. Zainain Lalpa ti tak zet in kan ngen che ni. Helai lo thleng ve thei lo kan thian te tan pawh kan tawngtai sak e. Zaina nge hian i thu a damna mi kan hmuh fiah a, Lalpa kan taksa tan damna, Lalpa kan taksa kan ruh chuk tu engkim mai te a lo dam a, a chilai siam tha tu kan tih theih nan che Isu ka nunah rawn in puang chhuak ang che. Zaina i miten kan tawngtai kan dilna tlawm tak rimte min pawm sak a, mal min rawn sawm sak leh turin remna palai tho leh kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen.